dan khau hmang na sa le inkhar khipram soya piangin kan rilruwa North Korea alo lang masaber thin awm e North Korea ram optu Kim Jong Un hian adu khirin adu dangdai thei hle a hei wang hian aram mipuite ni tin nun phung hi a chep em maya aram nula te thlabi nei thlengin a inrol ani ber mai North Korea nula te chu thlabi an nein sanitary pad man phalsak an dilo khovel ram dang zonga chuan Hmeichhiate'n sanitary pad changkang le tha man olsam le thiang hlim tak tak an hmanga an du hmang turin zalen an nei pok nima sela North Korea rama chuan hetiang hi ani ve tat lo North Korea sarkar thupek angin sanitary pad te hi an rama zor phal ani lova ram dang atanga lak lu pok khap tlat ani North Korea nula te chu thlabi an nei chuan puan thiang hlim hmang turati an ni a heng an puan man te hi an sufai zela thlatin angai hlir an hmang thin ani hetianga man non hi a thiang hlim lovin aten oma man a olsam lo boka meiche hrisel na ti che thei khopa thil thiang hlim lo ani hetianga nun an hmang hi an khongai thlak hle a tu nang khovel changkang em to apo North Korea nula te chu khovelin changka na kong a zo ma hun thima khan an let le ani ber mai sanitary pad man an khap baka hian condom man po khap tlat ani a mipat Hmeichhiat man konga film khur atul na inzirtir na angchi reng hi soi khap ani bok Hmeichhiat te hi an du dana in chei khap sak an ni boka pon fen le ke kortlon chu man phal ni ma se khup aya chinga hak le fen ero khap tlat ani thung jeans pol reng hak chu tan ina khung mak tur an ni bok lume po mani du dana kalpui thei ani ngot lo North Korea rama hian sarkar phalna din TV channel pathum chi a oma Bible man chu soilo a chhiar po phal ani lo hetiang tilui man chu anom chuan thi na thlengin an hrem mai thin ngai dan soi chuate du thlan theina le du zong tar lang tura tikna chanvo hi a om lo ani ber mai